July ni som pathum thil mak tina dikte lo thleng leang mi thiang hlim pathian thu pek oi tu tele Yesu zui turin omte tan hita hian chhel atul zia alang thu puan bung som pali chang som pani chan chin tha naro pui tak chu a in tran na pathian thil ti theina ti lan ai ne pa top tur anilo chan chin tha in tran na tharau thiang hlim lei buaka hril lok na fam kim ta te vek kha a kharna ro nu nga chuan an lo thleng leang Peterana thu soya hian harna abe sei chu tilanga in sualte thai bo ni theinan simula ti chon lalpa ne na ta har hun alo la thleng theyanga Yesu po aron ti thayang tir ko te bung thum chang som pakwa le som ni pathian chhe hlote chu in ser thiang hlimna an mel te lo engin mun tin reng atangin vanlam chanchin chu puang turin an man mo leang le mun tina o sangtam takin vau khan thu chuan puanga thilmak te ti ani anga damlo te ti daman ni anga chin chiana tele thilmak ten ringtu te chu zui zelang setana po ado thilmak ti na den mihring te mit mua wana ta meitlak tir hialin athoka chu tiang chuan le cheng te chu ding het tura ti an niang thu cha chu pathian tharawa rin na nget nei te ti angin in nial na manga hril ani vak lowang in nial na te chu ti lan an ni a chi chu tu ani to a tuna chon trawin ra chua don ani thu hril tu ten chanchin tha le kha an sem te hian na an thok meka mitam tak ril ru khoi te chu tuna thu tak an hriat kim na ema thu oina an in pek na chu danin ala omria tuna chuan eng zung chuan mun tin a chun tlanga thu tak chu ani na mu ani to a pathian fa te chuan an ma ni phuar tu pol te chu an ti chat meka chung ko in zom na te ko hran in leichi na te chu chu tiang dal turin eng an ni talo thil dang zong a in thu tak chu hluta thu tak do dal turin mel ma te an in sui khom chung po in mitam takin lalpa lama tran an kho tlat ani